Ole J.Lalrosanga Bung som pani na tun rum chu kan nuam sam lo lutuka azia hi ka phulo khop maya chuti rol chonin da khuna ni to sir tin upload ka siam hi ka thak lok angania min thak sakani berang janang mani khan keimana kalau upload kalau duan lok kha ka thak lok ka kaldan tur kha eng lo lutuk ta ma se em tin tin mo asiam ron thei zel thawanga chuti rol chonin idea thar hi wang ve to khop mai angmani pokhan thuron thajokin nei chonin chuti chuan tiga ti in ron tianga chonin eng tin mo ni chut tang chon zia dan tu thajok te hria thei mai thea poni se voina story chu lo hul deu ni point min lo hria thia mula tin o zia dan tur awang chho tran latoka athon thu po hi alo to vat ani chuan min lo hria thia mula tin thon thu dang ka da te po min lo ngai thak sak ve thin don nia bung som pathum na zo kan hi hlim chuan rs aringot ngai tu chuan a customer te chu alo hre changlawa customer pakhat chu hlim bula chuan vakalin kaloti boilok che tu la hian thomno vela hian enge mi en lo ber le shalkal ber tina zot dokan boa zai ngai thak pa chuan J.Lalrosanga alo ti sam et customer chuan mo ati hu oi pui om na nge englo khalama mi ho kha alo thing tharania anron en na sa kan shal nol to tina zakle rota chun ani nome J.Lalrosanga ringot adu chuang lo che alo ti customer po chu anui varvar a mel thate mi adu om mai tina lo chan hlim chuan khamo pi tlom te ni la donia avati rota chuan pi aresanen inin me avati velro a thloni na peduang che ati chuan hlim chuan ininom wanal ruat khonge pui po hi ati ngal zat rota chuan o ei turwa order turin ti ni kha imo I azo to icon hi thang le wat se aresai thi pui ma hian ti in customer chu anthiu zor chu ain kwal pui adang thang le poni se ani lo chu nom chuang lo aresa pakhat na adang zong hi chu som ni palina aloti customer chu counter a chuan lokalin khale J.Lalrosanga chu kan lo la nge te pa chuan cheng sang hi chu ron pe Peter chuan mami chu email thare tak hle mai aresa chu be mi ro adu om mai che tina fiam hlim chuan fiam thu ni ti shareng ma se alom der thiam hlea tin ruata ti elnan shim chuan pi khoi sang khat zangain kalo peng che ati chuan ruata chuan oi henu over sia hi chu pi a thlonin dil ro ati tun hlim chu anui ara min thi kani kha aresanen kanin sheta wangin ati lenghal ruata chuan teu lo nang ain ka du masa chu lawa iron du lu to ka ka ngei hlur to moi ka du san dei don che shrimin enge mani zan khan min kalsan ati alung oi lo na sa pui chu ei tur kenin ron lut an thu soi churon shen ruata chuan pui po chu lo mel rum hal pui chuan kei chu min mer tel reng su kha hlim khan ani chu arit si ain chei rei si chu lawa kalna tur po nei lo entry bula chi lo tin ngak lawang ati tlat nei kha ati chuan hlim chu lo nui sen ruata chuan henu hanten om sia hi chu mi hi it sik lutuk ente mani thla kan lak pi khan aresa khan kabana min vuan choi nei chu kha ka status kha khami tang khan oi mi charati hlim chu nui arin avhan oi om lo tak wanal ruat pui khan do tin min puni kha ani chu arit si scooty uyom ain dait ve te hi atum cheru thil ai thul chuang lo ati chuan ruata chuan oi nangni farisai ka ngai dun cheu shrimin lalhim pui po aresa bike leina turi tho nem nen nangma scooty tur te hi lei ve ta che mi hnunga bet troi reng lo hian ti na ang buan an on fu le to ni hlim chuan leina tur ka nei lei ne ma chu lawa ka khal ngam chuang lo ti na nui ruata chuan in ren lutuk sum nei tren si ati le zek hlim hi dor nei tu ni ti hriat lo khopin an nela anaw te hian an za lo ni lovin an thian kom mop pa
customer rigu tam tak point tu ber nge dor nei tu po an shelo hial thin khuate atlai deuh to wang chuan dor chun khara an ho ve ta ares chuan ma fel ron ho chu wa huakin marks avua ke in akala min an hriat theilo nan ain thuple ma se ares chu ares ange nge aloni lo hre to kan lo om le zel tho thla te chun lak pui le sap sapa adora kalven tum thu te chun shila ares chuan ole ole in local theu donia hei ka man mo khop maya nakina ahu hawin kan lavek donia ti in kalsan chutia ma feli motora ron kalmek lai chuan ares chuan lodin ring chini na shelawa min an lo hre zel bok nen kun deuh chuan akala mi pakhat nen anin suchur ares lukhum chu tla in asutu chuan oi sorry lutuk tin a mel po en chuang lo chuan alukhum chu a charsak alukhum a petur chia chu ares ani tia sia alom lutuk oi min shem thla kan lak dun to kha avan nuame hlimi han cho ve zia atingal bor bor ares chuan chuti mai chuan ka van shelo che lukhum kum that mol mol pa chuan atia rota chuan oi ni tak thalak pui tu che nga don don nen i hlim thian pa kha ati chuan ares chuan e ani mo indora po ron kal le ka ngai sin ti ina chi bai rota chuan tiro thala dunang ti in rota chuan a ku adeu choya ares chu amur deuh choya adu ai chuan a hnai ma ni rota chuan ente hlim son e a at chil lutuk che kan dor kan tlak chet pha mai don lo haw ro tin anui ares chuan hau turani chu ti in du ain rota chu atong rai rota chuan ani kakalo lalfu chiang te tina bai zeu ares chu nui sun sunin andor kal lepo minti hlau zo ve kalom mole tina phun sapa ma feli chuan ares chu aron huwa ares tro lolu do tina kau ma feli mu chu ares chu nui sen sena ma feli te in lampan chuan an phaya ma feli chuan eng ho mo i zaina tur chu in mu chak hian chuan lamiron siam ni lo mo ati ares chuan teu lo ka mu chak vak lo che tina lo chang wat ma feli chuan nui pa chuan a kuk fok i zaina tur chu aom tak takem karon en thlapang enge i bike in ron kal mai ta che ati chuan ares chuan o bial nu te motor om renga bike ka chua dei te chua alo ti sam et ma feli chuan ka thla pai lo che nia ti in anui ares chuan min thla pai lo ni lo min thla phal lo ni kha alo ti ma feli chuan i han zak lo sot tak mi za lo sot riau tin an nui dun ara ma feli chu ron tong chun zom le vatin tak takin eng program a moi zai don thu tak te chuan ati ares chuan in veng emai chi pi hoin chop chil deuin min ron so ma chuan lam ka siam veu na nola pakhat ka fans kal theilo wheelchair an ronga ya oma kan serani boka atak sa chaw veu to a ka zai tur thu an lo shil fiam chu a phur lu tukan tia jing tang khan hol bula kan shwai de oreng to an ti chuan chuti taka min ngai lu le min hu ve chak chu ti in ama wang chau chuan ka kal tak takani tun tum chu ka chaw lu tuk ka kong te hi han mette ati chun zom ma fel chuan ares chu enin aril ru chu tha tia adu zual tul ma se ngai tu chiang manglawa alo yes mai kha chu ala ma ti dewani ares careerin atwar thaya kaipo kamha hunin ala tuar thaisia ti in angai tu ne newa ma se chan mai ro atum bik lo khoi kongi la ya hian thut nain thlengang ti in ma fel chu ares ala ma chuan in chon ares chuan motor chu khala mi sui o kan van ming chedon tak ares chuan ati ma fel chuan ares a dar khamvel chu lo me sak pa in chu lom film khurangai to enge in sut chan min ti se thotna kan in thlak ti phaila chu oi an ringot tin an nui dun bok boka ares chuan e nang chu mi sut experience nei to tak ati le ngal ma fel chuan a chum chot ares chuan ano inei to lom le ala ti zui sham ma fel chuan i chelu tuk khal mai te ti pa chuan a phone chu chang ngal a chung te chuan aron thlen to le to lawan zota a thlen to thule aresa alam lok thu soin nangni pani hi inin zui reng maya tinan lo fiam zui aresa chuan a zaina tur mun chu apana ma feliro programa atel velem lo boka aresa zai zo le function man zoa lamai tur chuan anin shila aresa a han thleng chia chu nula cancer nat na vai alu nor kol mai to tur chuan lo ngakin aresa hena chuan a mu chak ziate a shila aresa chuan ko in chunala chuan kaluhi akol vek don thawa chumi wang chuan nangman min nor kol sakla katia ti in mitui tling deuh pam chuan asoya asira chuan anu chuan lunor na chu alo kengbok ares chuan nakinai dam le watanga isam hi kandora
tun aya moi hian kan lo khoi sakang che tuna emni kan nordon ati chuan chunula chuan nilo izai zoa kadu achan chu nula samsai ni chung ngein life ngein izai ka ngai thlave cha kani atia ares chuan ole kan zayang idu na berai thudonia te in ares zai mu chian theina tur la ya chuan an thutira ares chuan azai lai te chuan azuk en le zo thin azaya wanga alo hlima alo noi ve sen sena mu te chuan ama chu a hlim hleya thlani chaukha anin biak rem na khania ma se chumi zan chuan voitam taka zai saka chunula tan chuan a hun tona a hria treng to tur ani nge yang a ma nge a icon azaya abula kalchil hialin azai sakbok te chuan program manjo chuan rs chuan alu chunor kol saka chunula chu amit tuetling deu pama rs chuan idam huna kandora idu dan takin kan khoileang ti na nema alu khum chu khum tirin chunula khongai thak tak chu akwa thlate anlak pui sap sap nu chuan ma feli chu kolin anin thleng chu a thlaleya inrin nilam program chu I phur toem ti in ma fel chuan a fiam zuk zuka aril ru chuan a thik ru hle hlim chu a hel hol to hle a phur to hle bok rota status chu enin rs anena an thalak dun na chu aron mang hlim chu aron ti alna sa hlim chuan va reply kherin adu lo chumi potti hriat reng reng a om dana tangkhan awati chuan ruata chuan iwa han na satak minron kai jok kherani khi ti in anui ar ara hlim chuan tunin rin ne chu karon kalman don lo tak takania puinen lo mai ro ate chuan ruata chuan o ani chuan kan kal lawin hlo katania nangpo I kal lo chuan I ai kan o mana chumini bi ka chuan kan hlo up keu ani mai ati hlim chuan ati ra kanin biak rem nania khangte chu ti na nui maya ruata chuan o tuna dan thar lo ngai tu reng su ti na nui huwa atu khwalo wara zawrama chuan hlim chu ron phone in an dora ron kal adu thu chu shila hlim chuan an dor omna chu pa ngai takin a hril ve mai boka zawrama chuan darsom vela karon kalang nangmai om donem tina zota aruk chuan local lo se ati hle zawrama hi a mel chia poni lo tin tuna phai chuan ain thupa asual lo na saro pisi chuti chung chuan hlim hian anga event pai hlol lawa aril ruwa rs lo chu mi padang an leng lo ni ber ma se adu pala chuan tuna bialnu anai mek sia chu thu a hria thuna chuan engtin tak na zualang mo darsom pakhat vel chuan zawrama chu hlim te dora chuan kalin thomno te chu ain kuala ruata bok chuan alo star le puile hlim chuan he pa hi chu mi pa to phot chu du ante chuan ruata chuan lo hre phain no mi pa to phot hian min du kein du kalo thang thung ati zawrama chu nui suka kumin chu rin ain khuwa votre melsia in pa jacket ang hikadu ve dewa tin athanga hlim chu anui sen kan pa angin in me zolo mala amoi ve thawang tin a fiam ruata chuan rs ainin me fe nang chu fu chiang te poini lo fu chora ati chuan an nui dar zawrama chuan ibula om chuan du bak kan leidon ka homayang ati hlim chuan ani o tina tha pui chuan ruata iwa tha don lo mi atile ruata chuan min bei seile siam ni ka boi si sia tina wa tha local le foro tina vanui hlim chuan rs chuwa bein kan chu huna chuan gitar nge kan kenang ukulele ati rs chuan iper thiamami alo tivat thiam ve mani om chuan kan lung hi leng thinamo engtin mo kan zira kan thiam ve mai atia rs chuan ukulele kha athamai lo gitar chu kena boi thakang hlim chuan I phur ve thawem ati chuan rs chuan phur ve thawe kan tum na rei to boxia tina changa hlim chuan I phur ve lo mele keila hi ka phur si phureya amun kan thenga kain buat sai na sajia I hremayang ati chuan hlim chu anui sen ente kanin hriat tran tir kha alung len thlak reu alo rei ve to reu tro rs chuan engtin nge kha tina zot le hlim chu alom lo lutuk mi hi chu wangai poimo lo ve tak ka hril pe ve lo che ati bung mak rs chu noi sunin kha ka hriat chak wangania ethin rim le mak lo hi chuan biak hi nuam lo emel le ethin cheve khang lang hi chu avain rem lo tak tina noi hlim chuan ka sual mel em hi vai fi ma mi sual no me lang hi kanai ati rs chuan ateu lo hanvin ve khar te hi in me lo lutuk hi in me tina fiam zui le ininom
ka thoi mai ang che tin hlim hlimi chu nui are sa chuan den thei hei dora ka oma a hrim hrimin ilaron leng ve lawa hei naupang keima me du bik deuh kher ron kala kawa me sakange ti in phone chu da are sa chuan in rin ni tang hian hlim hlimi chu biak to lo katumang uma filenen kanin kar hi ka shilanga hlim hlimi chu aril ru nang utang ma se a hre chuak don thau thawa ti in ama ngei in hril chu tum ain ngai tu na sa enga tinge biak to lo khatum po hian min lo biak chuan ka chan phur le em zel le henu te chu adang lamani tina phun sepa chuti rual chuan tuna chuan athu thuina om thei to lawa ma filimit mai ven angai to tlata tun tum hi arem ti na thlapin a chua puyanga chumi zo tang chuan alo biak poin arul tok chawa chan atum to ni ma se a thayangem zorama chuan hlim hlimite holam chu atok lola local ro ka thang che ati hlim hlimi chuan adu lawa zorama chuan asom lui ngel pon adu thak lo ruata chuan oi keima hi min kha mai la are sa chu han nila aron tlan lo nang mole alo tile zot zot to pui chuan nang chuan bike trim trim hi chui lom vekalom tin ro fiam zui ruata chu ner nu ngin minasa pani enga tinge ka chunga hian ri ru chen put reng kamol phona tur hi in soi she mi alo aron te zui zat hlim hlimi chu lo nuin thudi kan imial sialom alo ti ve vat zorama chuan ani iron chuang lawang mo ati hlim hlimi chuan chuang lawang hei puinen hian thui takan kal dun theilom kan veng lama tho oma ti in a chang zorama chuan ani lele ti na tlana ma se munrem changa a bike chu ti dingin hlim hlimi chu a chang rana pui chuan enga tinge do ti soi ringot ta hian kan pe ngal don reng sia chuang mai ta che ati chuan ro ta chuan mikhirani kha are salo chun du lo vela are sala hian a ek ai poina ngai hlu lawanga alo ti zek oi khang te kha nangma ti nan che mangila eril ru na le don sia pui chuan ati ro ta chuan o thudik ni miau hek thudik chu chang deuh fok ma se analo dot manga bai sei na in siam hliau hliawa a hnuwa thudik hriat chu alea a tak lo ni le lem si lo ai chuan thudik chang kha fak hian hanin chu fokila anarei lo zok ati ngal buan buan hlim hlim chuan oi inin om zet zot kakal tin anin thla hlim hlim chuan taxi mana tuma ma se ma fele chu traffic jam a lo tanga hlim hlimi a mu chu ala hre ngal chat ma fele chuan awin I hodon emni local ro tina soma hlim hlimi chuan taxi lo phar to lak lo sia angai lo mai tina wa awve ma fele chunuin ani le tina wa thla sham hlim hlimi chu taxi a chuan lutin oi kan van hanin that hlei tak tunaya ka mel that deuh hi ngai ni ani chu motor khal thiama keive scooty pok khal ngam lo nia tin ama le ma chuin khonga in ain musit hle a taxi driver chuan scooty khal chu ka zirti ron chem ni ati chuan oi a zoitin ka soi mokatia tin azak le to pu sorry lutuk tin ani nom na lai chu soya zawrama chuan a zui ngal vat an hunga chuan tlan ve zelin a thian palita chu a kol ngal lo chang ro keiman ka zui chuan min she palang tin hlim hlimi motor chuan na chu a hrila an ni po lo in ring san ni wangin an lo ngal maya an zui hotani engtin tak bo zui zelang mo are sa chu model ho ma zai tonin a hu phur ru hlea ma fele chuan a ho lutuk e zaile ber thawang ati chuan nia a huna hi chuan kati ve thei mai zela ma se tu na mi te hi chu an chelo don sia ati zu ma fele chuan chelo soi to su ti in alo khak ve ngal ni don tak nang mai chelo ka zai huna po ka mi thla nang ma char char ka dang ti in zan hun program lai na tu lam chu apana model ho bula chuan zain mi puyan outdoor do model ho jok chu an lai lek lek an thom no hak then kha chu makati deuh nge ni anui chuak hiala
Phụ chiang lo mo le eleng du nang ti ta chu asa mi pui met le beng atlai le pekle a chet to na chuan a fu ber ani zel mai ti chuan zan chu liama atuk chu hlim hlim le rs chu hun tur chu ni ta dar khat vela chu an rota hlim hlim chu an siam uluk le a leather jacket rs na hak ring chuan leather jacket a ha a rs ve thung chu in siam vek toin ama march a hudi chu a ha dai thung hlim hlimin ain dress dana hmu chuan a ngei hle a kori nang kan hang chu ti nak lain atiril ru ukulele chu kengin dora chuan ei turte drinks ten la khom trewa siphir lampan chuan an tlan chhota konga chuan in fiam chho bor borin an panhi ril ru ve ve a chuan chutiang anga anin kom top na tur ani ti chu an ril ruwa an da ve ve a ma se anin shil lo ton ve ve thung amun an han thlenga alo thoveng nuam em ema mi omlo na lam zo ka chuan an kala thut na phain hlim hlim chuan pangpara ken te chu ada amoi reu phiana thla an la dun trewa ei turan ken chu rs chuan ei rengin hlim hlim chuan aninom ei reng su game khelang ati rs chuan nakina so sulai som moi lutuk titlak dona amoi zual ngotang local ro ozayang atia hlim hlim chuan a hla than kha asak tira rs po chuan a feel hle an panhi chuan an hlim dun hle a hlim hlim chuan chutiang chuan nini tin thai se ati hlea ma se chu chu an panhi inkar top na tur chu ani to si truth or dare khelang atia chu game chu an khela an nui ara an hlim dun tak zet nakina chuan rs chuan ani min la du rengem nui sen sen pa ati chuan hlim hlim chuan ati zoi sapa ngai sak lawang deuina omzui rs hun chu thleng vela in hlim hlim chuan ni ila single rengem ebial no ming tina zot rs chuan zona panhi thailo ati point hlim hlim chuan pakhat angalom ati tlat rs chuan zoi sap hian single to love uma felenen kan ni to a ati chuan hlim hlim chu a down ngal roya ma se aril runat na chu ti lana tumlo toi sang chuan inin me don lutuk tin tu sakna hlan zui a chung rin chu anatak zeta ma se bial nu anei don ro ro ni chuan ma felinen chuan in me ti bera ader chuan du sakna chu hlan ve bok ma se a thin lung chuan a thi kani zora mata thian li chuan chu zan chuan hlim hlim chu ti boya rs chu bum chu ngei tumin zora ma ber chuan rui phel phul hian zanin hian kut chu atwar ve je kang khanau khan tin ain so sakhar khar an phur tlang to hle rs dora chuan taite le moi moya peter ta chun lo luta rs anuam samlo an ti wangin vakanan tuma ani la lo leng de si he pa takhi chu adam lo ti te shilangai an tia khwa athim trep to a homai an tum lai chuan rs churon thleng lola anin kom hawa taite chuan kumin idol chu kantel vele don nge ni ti in an uang tlang hle kan boruwa ka dai ma hian voi khat chu a hu hawin charity concert emo nei le chu thani ti in rotna ten siama music video siam hote po an soi kai rs chuan la holo turin ati hloma an thlang chodora chuan an pali chuan chon ai hawa an vlog le so to in fiam tonin an nui dar daria dona chuan ho an tum ta hloma an chuak vel che ti chuan zora ma chuan rs chu hlim hlim phone atang chuan aron phone a rs inm
hei mai che pakhat a accident a I number hi a call hun berania ti in andron phone hlim chu alo talna sa hle a ma se midang chuan an lo man bet zora mai ro a mela tilang du mi alawa are sa chuan khoilai nge ti na zot ngal anom na chu shilin jacket chu ha in a tlan chuak ngal taite a thil thei ngila wanga ron let le chuan are samhan mo taka tlan chu mu a zui vele ngal ringot te chuan an soina lai mun lampan chuan atlana an soina mun tak chu mun re lai tak in vel po omlo na mun ania chulai dei deya ava accident chu mak chu tir hle ma se enge chan vel ngai tu na huna omlo chak taka watlana then wat chau chu aril ruwa chu na omani are sa chu chak takin atlan zela anunga chuan taite chuan ron zui bok hlim chu achi ai to hle zora mate thian palila chu an phur to na samai si anin noi khorep rep don nge ni ore khati zong khan ni le sela chuanin soitong khanin tumtum chu kaziak ngai nom amami po ngai nom te na ne chuang lovin amami phalo mai thaya min lo hre thiam do nia ka chuai ani chuanin hla kan thlanga fu chiang lo mo ti hianin hanin ti nun chho tum tiang gần sai với con nè anh lái cái sạc yes phụ chiang lầu mò cái tiếng say nọ lipstick hơi càng sâu cả mình đã nên nó phụ việc có rỗi bé về trên năm phút chia lâu rồi ai promise chẳng xin tôi nè suy lung đúng nghề mày suy lung đúng nghề mày chỉ biết môi rồi ba cây đầu lần ta nắm trên dấu ống mò cây sông cất hiu nên thay lâu cây sông cất hiu nên thay lâu phút chia lâu ai promise cho tôi nè suy lung đúng nghề mày suy lung đúng nghề mày cuối năm thua gió về tất cả mong cuối luôn xiang lối về âm mong còn lại cần đoán với khẩn tận còn lại cần đoán với khẩn tận phút chia lâu mong ai promise rằng chúng tôi nè suy lung đúng nghề mày suy lung đúng nghề mày gió về tất cả mò khói rô năn xiang lối về âm mò còn lệ cất đoán với khát tận còn lệ cất đoán với khát tận